Thirtute chibai leh vek ule. Awle tun chungah chuan kum sanghnih sawm pasarih tih chu Kabil tih chu kan thlir ho ve thung dawn a ni. Rohan chu mitdel niin ni fel leh mize tha tak mai a ni a, Animation Studio ah a aw a thawh ve thin. A pian tir atanga mitdel mah ni se dam chhung khawsakna harsatna em em a nei hran lova, hlim taka nun hmangin eirawng te pawh a maina in bawl mai thin a ni. Nupui tur te pawh a ngaihven ve fo bawk. Tukhat chu breakfast a ei zawhah chuan a hna kal turin a chhuak leh ta a. An thenawm naupang cycle chain chu a chhia a ni tih hriain chu naupang chu a pui thuai. Chutah cycle chu khalh sakin naupang pawhin mak a ti kher mai. A pa chu a rawn kal a ni tih a rim atanga a hriat theih thu a sawi takah phei chuan a rim hriatna chak zia chu an pafa chuan mak an ti dun tak zet a ni. Chumi hnuah chuan a thian tha ber nen cafe ah an kal dun a, chutah chuan mitdel pakhat Supriya leh a thiannu hian blind date turin ani chu an lo nghak mek a ni. A thianpa chuan Supriya thiannu chu thiam taka sawmin a kal bo pui daih a, tichuan chu nula nen chuan Rohan chu zalen takin an titi dun theih phah ta. Supriya chuan Rohan chu pasal neih lawk a la duh loh thu sawiin thiam tak chuan a hnial zel a. Ama kut leh ke a din ve phawt a duh a ni. Chuan in date pawh chu a nutei a zah vang chauh a rawn kal a nih thu te, a nutei chuan Rohan chu tlangval tha tak leh hmel tha tak a nih thu a sawi fo thin a ni awm e. Rohan pawh chuan nupui neih chu a duh mai loh thu sawiin Supriya chu tur hmanhmawh a tum bik hauh lo. Chutih rual chuan in anna tam tak an neih thu te, mitdel nun chu a thim mup mai a ni tih a hriat chian thu sawiin, mahse a nihna dik tak hre chiangtu erawh chuan enna duhawm tak an chhar tur zia thu te a sawi luam a. Rohana thusawi chuan Supriya pawh chu a hneh tak zet a, a fiam thusawiah pawh chuan a nui ve bawk bawk mai. Chu chu an thiante pawh chuan lo hmuin Rohana thianpa Zafar phei chu a lawm rilru hle a. Chumi hnu rei lo te ah chuan an pahnih chuan kawtthler ri luih luih maiah chuan an chhuak dun ta. Chuti an chhuak dun chu a mit leh a thianpa Wasim chuan lo hmuin Supriya chu chhe lo an lo ti tak zet a ni. Mitdel a ni tih pawh an hre chiang hle si a. Chumi hnuah chuan Supriya leh Rohan chu inthlaihin Rohan chuan nitin a inhmuhpuiah a sawm zui nghal. Mahse Supriya chuan lamna hmuna piano a tum thin thu leh chawlhkar khatah vawi thum bak a chhuah theih loh thuin a lo chhang let ve thung. A tukah chuan Rohan chu Supriya sawina hmunah chuan a rawn kal a. Supriya pawhin piano chu a lo tum mek a, an lo bang tep tawh nghe nghe. Rohan chuan an lamna hmun zauh zawng leh awm dan te chu a han zir chiang te te a. Chutia hriat chian hnuah chuan Rohan chuan Supriya chu lampuiah a sawm ta a ni. Supriya chuan a tirah chuan a hreh ruang reng hle mai a. Mahse lampui thoin Rohan chuan a thiam leh theihna chu a han lantir ta. An pahnih lam dun chu an bul vela mite chuan hmuhnawm an ti kher mai. Tichuan an pahnih chaw lam tir ngawt lovin midangte pawh chu a rawn lam ve ta huai huai mai a ni. Chutia lam dun hnuah chuan Supriya pawh chuan a nuna mi pawimawh tak a tawng ta tih a hai bik lo va. An inngainatna chi zual zelin hmangaihna an lut chho mek tih lah an hai bik lo. Nikhat chuan pahnihin bazar puiah pheikhawk leiin an chhuak dun a, mipui chu an tam hle mai si. Tichuan mipui zi nuaih nuaih karah chuan an inhloh ta tlat mai le. Supriya chuan a hlauhthawn em avangin tanpuitu a au ruai ruai a, Rohan pawh a zam tak zet a ni. Tichuan Supriya chu a au ve tuar tuar bawk. Mahse mipui chu an tamin an zi mur mur mai si a, a au rawl chu Supriya chuan a hre thei bik lo a ni. Chulaiah chuan concert an lo nei hlauh mai a, Rohan chu stage ah chuan a rawn chho ve ta ngawt mai. Chutah an microphone chu laksakin Supriya chu a au ta vak vak a, Supriya pawh chuan Rohan awrawl chu a lo hai hauh bik lo. Tichuan ani pawhin a rawn chhang thuai a, stage lam chu a rawn pan ta. Rohan pawhin stage atanga chhukin ani chu a pan ve bawk. A tawp a tawpah chuan inhmangaih pahnih pawh chu hlim takin a intawng leh thei ta a ni. Rohan chuan Supriya kut chu vuanin a thlah phal tawh lo va, chutah Supriya chu inneihpuia a sawm zui nghal bawk. Nang hian hlimna leh lawmna nasa tak min thlen a, huaisenna tam tak ka chhar chhuah phah bawk. Ka nunah hian eng hian awmzia a nei ngai lo va, mahse thimna awmzia pawh ka hre fiah zo chuang lo. Khatia kan han inhlo a, kan han inthen chiah khan khawvel thimna awmzia chu ka hrethiam ve ta chia. I tel lo chu ka tlei zo lo a ni, a tih takah chuan Supriya pawh a tui ral zawih zawih a ni ber mai. Tichuan an pahnih chuan an inneih huna an chenna tur an sak mekah chuan an rawn kal dun ta a. Inchhung chu hmu thei lo mah se an fang kual vel a, an pahniha nun hlimawm tak hmang dun tur chuan an inpuahchah tan ta a ni. Chumi hnuah chuan an innei ta nge nge a, lawi that zan an hman dawnah chuan a thianpa Zafar chuan Rohan chu condom hmang turin a ti a, an chhangchhiat hma lutuk a duh pui lo a ni. Mahse Rohan ve thung chuan an nupa chu an inhmangaih em avangin Pathianin fa a pek mai a rin thu leh an tan harsatna an nih loh ngei a beisei thu a hrilh bawk. Chuti lai mek chuan Amit leh Wasim chuan club lamah zu an lo in leh mek a, mitdel nupa te chungchang chu an lo sawi dun mek. Supriya chu a chhe lo hle mai si a, mitdel vek Rohan-a'n a han khuai nui vel tur chu an thik em em a ni. Tichuan, thil sual tih chu an hnial lo chho tan ta a. Chutih laiin Wasima pa chu lo langin Amit chu a fapa kawm tawh lo se a ti hle a, a fapa lak atanga a inthiar fihlim tawh turin a rawn ti nghe nghe. Mahse Amit chuan a ngai pawimawh lo kher mai. Rohan chu a hna kalin cartoon film chu an lo dap leh mek a, a hun awlah chuan a nupui chu a be zauh zauh bawk. A aw chu ti danglam kual velin a nupui pawh chuan a lo hai lek lek hial a ni. Chutianga aw tih danglam kual chu a thiam hle mai si. Chumi zan lamah chuan zanri ei dunin an hun hman dan te an sawi dun a, an hlim dun tak zet mai. Rohan chuan a nupui chu sana a pe a, ani chuan a ban lehlamah sana dang a bun tih reng a hre si lo. Tichuan in lamah chuan hawiin Rohan chuan taxi fare chu a pe ta a. Rohan chuan pawisa te chu a len zawng atangin cheng engzat nge an nih a hre hrang thei vek tih kan hmu thei ang. Chutih lai tak chuan Amit leh Wasim chu rawn lang thutin nupa tuak thar te chu an rawn ti buai ta a. Supriya chuan a hlau kher mai. Chutih laiin Rohan chuan chung misual te chu a thei ang angin a lo bei let ve bawk a. Chutih laiin Supriya chuan a laichin ho chu tanpui turin a lo au ve mek bawk. Mahse an chhungte an lo lan lai chuan misualte chu lo tlan bo tawhin an nupa bak chu tumah an rawn hmu zo tawh si lo. A tukah chuan Rohan chu a hna a kal hlan chuan Amit leh Wasim chu an inah chhun an lo lut ru a. Supriya chu hup beh sakin an man bet a, khumah chuan an phuar bet ta, an pawng sual zui ta a ni. Nakinah chuan Rohan pawh chu inah chuan rawn hawiin a nupui chu khum a phuar beh chuan a rawn hmu ta a, a rilru a na tak zet mai. Tichuan Rohan chu Police Station lamah chuan a rawn kal thuai a, Inspector nen chuan thil awmzia an sawi dun. Inspector chuan mi tel mai thusawi chu awi sak si lo. A chhan pawh misualte chu an chhinchhiah theih leh an hriat chian theih a ring lo a ni. Mahse an nupa chuan damdawiinah medical ti phawt tur chuan a ti ta tho a. Chutah chuan finfiahna an nei thei dawn a ni. Mahse hmanhmawh tur leh darkar 24 chhunga an tih loh chuan an hlawhchham theihna chance a san thu chu a hrilh zui bawk. Tichuan police te hruaina in an nupa chuan damdawiin lamah chuan hruai an ni a, mahse kawng an kal lai chuan car pakhat hian anni chu lo ti dingin clinic ah an hruai tur thu an rawn hrilh a. Mahse chung mite chu Madhav Rao mi leh sa te an lo ni si a, chu pa chu Amit-a unau pa chu a ni. Ani chu chu khawpuia sorkar hnathawk thil ti thei zet mai a ni a. Tichuan an nupa chuan in pakhatah nilenga khung ve an ni a. Chutia an khung zawhah chuan an nupain tuifinriatah thlak an ni leh cheu. Finfiahna awm zawng zawng tih chhiat vek a ni ta. Damdawiinah kal leh mahse engmah chu finfiahna hmuh a ni ta lova, Police Station lamah kal lehin Inspector chu lo awm tawh lova, Assistant chuan lo dawng sawngin ani chuan dawt sawiah a lo puh daih mai le. Chutah Supriya chu hmusit taka biain an nupa chu mi hming tha leh officer lian tak dawta puh mualpho tumah a lo chhuah zek mai. Tuman an pui thei dawn lo tih pawh Rohan chuan a hrethiam ve ta a. Supriya chuan a pasal chu engkim theihnghilh a, nun dan pangaia nung mai tawh tur chuan a thlem ta ngawt mai a ni. Ina an haw chuan Rohan chuan a nupui chu tenin biak pawh a pe peih lo va, a rilru a nat em avangin a bulah pawh a mu duh ta lo bawk. A tukah chuan Rohan chu a hna chuan rawn kal lehin a rilru hahna leh lungngaihna chuan a hna chu nghawngin a thawk tha hlei thei lo va. A pu pawh chuan hma takah haw tirin in a rawn thlen chuan bedroom ah a rawn lut a, a nupui hnenah chuan ngaihdam a rawn dil. Mahse a nupui chuan a chhang lo. A nupui kezungpui chuan Rohan-a nghawng chu rawn tawkin Rohan chuan a lo kuah a, a nupui chu a lo in awk hlum reng mai hi a lo ni. Niangawma zat hnuah chuan Rohan leh Zafar chuan Supriya ruang chu an hal ral ta a. Chutia nupui a sun ta chu Madhav Rao chuan rawn pan vein A nau Amit chuan a nupui chu vawi hnih ngawt a pawng sual tih a rawn hrilh leh ta. Mahse Rohan chuan engmah a finfiah theih loh tur thu te sawiin Police te chu a thuhnuaia kun vek an nih zia te a sawi a. A unaupa tibuai zawng chuan hma rawn la lo tur chuan a vau zui bawk. Tunah chuan Amit chu Police te chuan thiam chah ngaiin an chhuah zalen tawh a, a case zawng zawng pawh an ching fel vek tawh si. Madhav Rao a chhuah veleh chuan Rohan chu bedroom ah a lut nghal a, thil engkim mai chu amah ngei chuan a zir chiang nghal. A nupui Sana leh a nupuiin inthlahna thuzik a lo hnutchhiah chu a hmu a. Chutah chuan Amit leh Wasim chuan vawi hnih ngawt an pawngsual thu chu a lo inziak a. Anni chuan nitin an rawn kal a, ani chu an rawn pawng sual ziah tur thu an hrilh bawk a ni awm e. Chutianga a pasal an hmusit fo tur leh an diriam fo tur chu ngai ngam lovin intihhlum mai chu a lo thlang ta zawk a lo ni. Thil lo thleng tawh avang chuan Supriya chuan Rohan chu ngaihdam a dil zui bawk a, chu bakah sana pakhat chu lei a phum tur leh pakhat chu hal turin a chah tel bawk a ni. Zafar chuan Rohan chu a nupui vap chu tuipuia thehdarhpuiah chuan a rawn sawm a, mahse Rohan chuan la hma deuh a hriain lo nghak rih turin a ti thung. Tichuan Police Station ah chuan a kal ta a, chutah Inspector chu a va bia, Assistant chuan lo hnawh bo tum mahse Inspector chu a hmu lui tho a, engkim chu amah vekin a tih tho tur thu te. Police te chuan ruang zir chianna report thlir chauh chu an tih theih tur thu te, an mit chu meng mahse engmah an hmuh ve loh tur thu te. An beng chuan ngaihven ve mahse eng ri mah an hriat loh tur thu te, an tawng thei tho anga mahse sawi tur engmah an hriat dawn loh thu te, thil engkim chu hrethiam vek mahse la engmah an sawi fiah theih dawn loh thu te chu a sawi ve ta hmiah hmiah mai le. Tun atang chuan police te chu infiamna chu lo en mai tawh turin a chah bawk. Chutih lai chuan Amit leh Wasim chuan Rohan chu hlauhawm thei an ngai lo va, hlim takin an nun chu an lo hmang ve mek thung. Engtik lai mai pawh chuan Rohan chuan anni chu a thlah thlam der mai si lo. An aw te chu a record sak zel a, an tawng dan pawh a zir ve zel bawk. Tichuan phuba la ngei tur chuan a inbuatsaih sauh sauh mai a ni. Bazar ah chuan kalin phuba la tura a mamawh te a lei khawl a. Chutih laiin Madhav Rao chuan a nau chu khawpui chhuahsan daih turin a lo ti ve mek bawk. Chutih laiin Rohan chuan a mit tawng dan chu a lo zir ve zel a. Tichuan Wasim chu Amit a tawng chuan a va be ta a. Tichuan Wasim chu Amit a tawng dan ang chuan a va be ta. A hmun hriat than takah chuan lo kal turin a ti a. Chulai hmun chu Rohan chuan hun rei fe a lo zir chiang tawh thin a. A mitin khua hmu lo mah se chulai hmun chu a bel hle. Tichuan Wasim chu chulai hmunah chuan rawn kalin Rohan chuan light zawng zawng chu a ti thim ta vek a. Rohan chuan Wasim chu a lo bei ta phut mai a ni. Thim zingah na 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 chuan mitdel chuan chance an ngah bik tlat. Mahse Wasim pawh a awm mai mai bik lo. Reife an inbeih hnuah chuan Rohan chuan Wasim a nghawngah chuan phiawkin a khai hlum thei ta hram. Chutia Wasim a thah hnuah chuan a mit a rawmawl var ngei mai chu Wasim a ruang bulah chuan a hnutchhiah zui nghal. A tuk zingah chuan Wasim ruang chu police te chuan a rawn hmu ve ta a, Amit a rawmawl pawh an hmu. Chumi hnuah chuan Madhav Rao bulah chuan inspector chu rawn kalin thil awmzia chu a rawn suipui leh ta. Amit an rinhlelh dan zawng zawng pawh an hrilh vek bawk. Mahse chutih lai chuan Amit chu khawpui pawn a awm daih tih a rawn hre leh si. Nite a liam hnuah chuan Rohan chu Wasim vuinaah chuan rawn kal vein a nupui thuro chhiah chu a hre reng a, A sana pakhat zawk chu Wasim thlanah chuan a phum ve ta. Chumi hnuah chuan Inspector chu Rohan bulah chuan rawn kalin Wasim thihnaah chuan Rohan chu a ringhlel hle mai a. Mahse finfiahna engmah a nei thei bawk si lo. Ringhlel tak chungin a man thei si lo va, a ngaihna pawh a hre lo kher mai. Rohan chuan Assistant Inspector aw hmang chuan Amit chu va bia, warehouse a lo kal turin a va chah. Chu warehouse chu a ni, Supriya nena an khung behna hmun ngei mai kha. Tlai lamah chuan Amit chu rawn kalin Rohan chuan a lu ah tak mai chuan lo vuak a tum a, mahse vanduaithlak takin Amit chuan helmet a lo khum hlauh mai si. A duang tak pawh chuan a che thei ta bik lo a ni. Rohan chuan tingaihna hriat tak lo avang chuan a tiang chu Amit chu pe ta ngawt a, Amit pawhin Rohan bum nan a pheikhawk a phelh daih bawk. Chutian inveh thauh thauh lai chuan Rohan chuan Amit rim chu hre theiin a rim hriatna hmang tangkaiin Amit-a chu a vaw thlu thei ta hram a. Amit chu lo harh chhuak lahin Rohan chuan banah a lo phuar bet reng tawh mai. Rohan chuan a aw ti danglamin a unaupa chu tanpui tur chuan a ko a. Tuial thei dahna barrel chu Rohan chuan ti pawp thliah thluaiin Chutah kawngkhar bulah chuan bati tawi te chu a chhi zui leh nghal. Amit-a ban bulah chuan a sana pakhat chu a hnutchhiah bawk. Reife hnuah chuan Madhav Rao chu rawn thlengin kawngkhar chu a rawn chhir bur bur mai a. A unaupa chu chhan chhuah ngei tumin a rawn bei a. Mahse kawngkhar a hawn zawng chuan bati chu ti tluin bati tlu chuan tuial thei tam tak chu a ti alh a. Tuial thei te chu a kangin a puk ta dur dur mai le. Amit pawh chu chulai hmunah chuan a boral zui ta a ni. Rohan chu an thenawm naupang chuan a pa tawng dan zira an zirtirtute bum tur chuan a ngen a, mahse chung zawng zawng chu inspector tih tir vek chu a lo ni si. Inspector chuan Rohan chu a ring hlel hle mai a, ni hnih khat thil thu a finfiahna a neih vek pawh a inbeise a ni. Tichuan Rohan chu house arrest in an dah a, police te chuan an en thla reng bawk. Reilotea Rohan-a phone hmanna hmun chu inspector chuan a rawn hre ta, mahse an dawr chu a inkhar rih tlat mai. A tukah chuan Madhav Rao bulah chuan rawn kalin tualthattu hming a hriat tawh thu a rawn report a. Madhav Rao chuan tualthattu hming min hrilh la, ka safe a pawisa awm zawng zawng hi i nei vek dawn nia tiin inspector chu a ngen a. Mahse inspector chuan darkar tlem te chu lo la nghak rih turin a ngen ta zawk a ni. Nakinah chuan Rohan chuan Madhav Rao chu phone in an nupa in luah tura an sak mekah chuan lo kal turin a hrilh a. Madhav Rao a nau pakhat chu Rohan chuan elevator tura an zu awngah chuan a bum lut a, a tla hlum daih mai. Tichuan Rohan leh Madhav Rao chu an inbei leh ta. Ngaihdan han sawi leh ta lawk ila film te a ni bawk a, dik tak chuan mit del leh del lo insual hi chu a awihawm chiah lo deuh chu a ni tru. Reifen insual hnuah chuan building atanga tla dunin Rohan chuan hrui zen a man hman hlauh a, Madhav Rao erawh man hman ve loin a tla hlum ta thung a ni. A lan danah chuan Amit chuan a thianpa ti hlumin a hnuah ani chu a kang hlum a, a unaupa Madhav Rao pawh inchung atangin a zuang thla ta bawk a. Inspector chuan engkim mai chu Rohan tih vek chu a ni tih hre chiang mah sela finfiahna a nei thei si lo. Tichuan Rohan-a phone hmanna thinah chuan va kalin finfiahna a va zawng ta a, a va thlen chuan dawr nghaktu chu mit del a lo ni reng mai si. Tunge a dawrtu chu a lo hre der mai si lo va. Rohan-a phuba lakna chuan a vawr tawp thlengin a nupui ruang chu tuipuiah chuan a va theh darh ta. Tichuan movie chu a lo tawp ta a ni.